Pathian khawngaihna leh a zahngaihna ropui tak avangin Nilaini September ni 21, 2022 kan lo thleng leh ta a, a lawmawm hle mai a, Pathian hnenah lawmthu sawi ila, tin kan zirlai kan zir theih dawn avang pawhin Lalpa chu fakin awm sela, zirlai zali 25 na a lo ni dawn ta a. Tichuan vawiina kan zirlai tur hi Mathaia bung sarih chang 21 atanga 23 a ni a, a thupui chu ka hre ngai lova che u ti a ni. A Bible thu lo ngaithla ila, Lalpa Lalpa mitin zawng chu vanramah an lut lo vang a, ka Pa vana mi duhzawng titute erawh chu an lut ang. Chu mi niah chuan mi tam takin, Lalpa Lalpa, i hmingin thute kan sawiin, I hmingin ramhuaite kan hnawt chhuakin, i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo em ni? an la ti ang. Chu mi hunah chuan nangni thil sual ti ti teh u, ka hre ngai lo va che u. Ka hnen ata kal bo rawh u, tiin anni chu ka la hrilh ang, ti a ni a, Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Vawiina kan zirlai hian thil min hriat chhuah tir a nei a, keimah tawn hriat ngei han sawi ila, Kum tam a la ni lova, thil kal tawh engmah chungchanga article ziak ka duh avangin a hun laia sorkar hnathawk mi pawimawh tak chu va hmuh ka tum a. Amah lo dam tawh lova, a fate erawh an awm tih ka hria a, ka va pan a, an in chu kawng an ah hian a ni a, ka va lut a, choka a lo awm a, choka ah chuanin an hnathawktu An awmpui nu ni awm tak hian khawsak a lo rel a, tichuan a neitute awm leh awm loh kan zawh chuan ani chuan an nula a awm a, inchung lamah a awm a ti a, i ko thei ngem ka ti a, han kal a, a rawn chhuk leh chuanin tunge a nia enge hming a ti a rawn ti a, Commissioner Lalkiam lova ka nia tiin ka chhang a, a han chho leh a, a lo let leh chuan ka hre ngai lo a ti a rawn ti ta mai a, mak ka ti hle mai a. Ka hre ngai lo, min titu hmel chu hmu phei ila chuanin a zahthlak leh zual awm e. Hmaichhana min ti a ni lova, tichuan beidawng takin ka kirsan leh ta a, ka hre ngai lo tih hlawh nih chu thil hrehawm tak, zahthlak tak, beidawn thlak tak a ni. Awle, kan zirlaiah hian point pawimawh tak tak a awm a, chungte chu Pakhatna chuan a na zawnga Lalpa, Lalpa titute ti a ni a. Pahnihna chuan vanrama lut lo tur. Pathumna chuan vana mi duh zawng titute. Palina chuan chu mi ni ti a ni a. Pangana chuan Lalpa hminga thusawitute. Parukna chuan Lalpa hminga ramhuai hnawt chhuaktute. Pasarihna chuan Lalpa hminga thil mak tam tak titute. Pariatna chuan thil sual titute ene pakuana chuan ka hre ngai lova che u tih titute ni a ti a te kha an ni a. Sawm sawmna chuan ka hnen ata kal bo rawh u ti a nia. Chang thum chauh a ni na a, heng thu pawimawh tak tak te hi helai changah hian a inzep an a, chungte chu kan zir tur te an ni. Lal Isuan helai thuah hian zawlnei derte chanchin a sawi ang bawk a, a dera Lal Isua rawngbawltute an awm tur zia min hrilh a ni. Zawlnei derte chu zawlnei thuama inthuamin savun kawr fual te an ha a, beram zingah beram angin an inchei a, chhungril lamah erawh chuan takna engmah an nei si lo va, An thinlunga awm ang ni lo hlirin pawn lamah an intilang a ni. Chutiang chuan tunlai hunah rawngbawltu tam tak hi vanrama lut lo tur, Lal Isua'n ka hre ngai lo a che u a la tih tur te kha an ni tih min hrilh a ni. A va beidawn thlak dawn em? Kum tam tak rawngbawltu lo ni ve a, Isua hminga thu hrilh a, Isua hminga ramhuai hnawt chhuak a insawi a, Isua hminga damlo te pawh ti dama insawi thin si kha. Tiin Isua hminga thil mak te pawh tia insawi Isua hriat loh la nih tlat si chu mak pawh a mak a ni. Lal Isua hian a sermon sei tak tlang chunga thusawi kharna atan heng hi min zirtir min hrilh a ni tih hi hre reng ila. A hmasa berah chuan a na zawnga Lalpa Lalpa titute tih a ni a. Hei hi Isua hi Lalpa tia koh hi a dik lo tihna nan emaw, kohhrehna phah nan emaw a hman tur lama sawi a ni lo va, a hming lamtute zingah thinlunga amah hriatna leh amah a piantharna tak tak nei si lo rawngbawltute zingah an la awm ngei tur thu a sawina a ni. Chung mite chuan Lalpa, Lalpa an ti ang a, mahse a tak tak in an lal a ni lo tihna a nih chu. Amah a piantharna chang leh amah a nun ama nun nena inzawmna tak tak nei si lo. Khawngaihna leh a ram ro zawng zawng chang tura Isua ring si lo te kha an ni tihna a ni. Chung mite chu Lalpa ti zing dupa amah a nun nei tak tak si lo te an ni tih min hrilh a ni. Vanrama lut lo tur. Hei hi a hma thu nen hian sawi zawm mai awm tak a nih laiin ka sawi duh tak hemi bikah hianin a awm a, chu chu vanrama lut lo tur Lal Isuan a tih hi a ni. Heta Lal Isuan hetia tih hian a mite tana a lo kalna hi vanrama kan luh theihna tur a ni tih min hrilh a ni tih hi hria ila. Lei lalrama min hruai luh a tum lo va, Lal Isua hian Judate beisei khawvel lalram hi amah hian a lang lian lo hle ni tih hi min hriattir zel a ni. Van atangin a lo kal a, chu mi ramah ngei chuan kan luh theih nan a taksain min tuarsak a ni. Chuvangin ringtuten kan ngaihhlut ber tur chu vanrama lut tur kan nihna hi a ni. Chu chuan khawvela tihduhdahna te, nekchepna te, vuakna te, sum leh pai leh in leh lo chhuhsak te, Thihna thleng pawhin Isua avangin thlamuang leh lawm takin min tuartir a ni. Mahse vanram changtu kan nih kan inhriatna chu kan lawmna ber tur a ni reng a ni tih hi englai pawh kan hriat tur chu a ni. Ka Pa vana mi duhzawng titute, vanrama lut turte chu Lalpa Isua'n ka Pa duhzawng titute A tih te chu an ni a, chung mite chu a na zawnga Lalpa, Lalpa titute an ni lo va, a pa duhzawng titute an ni. A pa duhzawng chu eng nge ni kan tih chuan a mitirh rin hi a ni tih Lal Isua ngei hian min hrilh a. Tih ni chuan an hnenah, Pathian hnathawh chu hei hi a ni, a mitirh hi ring ula, a ti a, tiin Johana bungruk chang 20 pakuah min hrilh a nih kha. Pathian hna kan thawh theih dan ropui tak vanrama min hruai luttu tur chu a mitirh Isua rin leh amaha chatuan nun kan neihna hi a ni. A dawt lehah chuan i hmingin thu te kan sawi ti a ni a, zirlai hmasa lamah khan Lalpa hminga thupuang zawl nei an thupuan thleng dik si lo te Lalpan a sawi loh pawha Lalpan heti hian a ti titu te an awm thu min hrilh tawh a. Tunlai thleng pawh hian Isua hminga Thu hril a Bible a an chhiar a an hriat avang leh mi sawi an hriat avanga thu sawi ve, thu hril ve, Isua hminga thu hril ve, nunna tak tak nei si lo, Lalpa mi hriat ni lo an awm tih hi a hriat thei a ni. Thu sawi thei ve tak tak te an ni a, hriat pawh hre tak te an ni. Rorelna ni a lo thlen hunah erawh chuan hremhmun kal tura thupek an nih hunah chuan i hmingin thu te kan sawi ve thin kha an la ti ngei dawn a ni. A dawt leh ah chuan i hming in ramhuai kan hnawt chhuak te a ni a, tirhkoh te thil tih bung 19 zang 13 ah chuan thiam zuara vak vak Juda te an awm a ni tih kan hmu a. Heng mite hian thiam an zawrh hi thil mak tih te, tih damna te, ramhuai hnawh chhuah te a ni a. Heng mite hian Isua hming an hria a, a hming hawhin thil tih ve an tum thin a ni. Chung mite chuan ramhuai pai hnenah Paulan a thu a tlang au pui thin Isua hmingin kan vau a che an ti ve thla rawk a. Ramhuai chuan, Isua ka awih, Paula pawh ka hria. Nangni erawh hi chu tute nge maw in nih le? a ti a. A zuana saruak leh hliam tuarin an tlan chhe ta a ni tih kan hmu nih kha. Juda mi pakhat Skeva an tih chuan chutiang ti ve thin Fapa pasarih lai a nei nghe nghe a ni tih pawh Bible-in min hrilh. Ramhuai hian Isua hria, Paula pawh a hria. Nimahsela Isua hming lama ramhuai hnawh chhuah tum te hi tute nge an nih a hre tlat lo. Isua hriat loh, ramhuai pawina a hriat loh nih chu a va rapthlak em. I hmingin thil mak tam tak kan ti lo em ni? Aigupta khan Mosia leh Arona ten Lalpa hminga thil mak tam tak an tih khan Pharaoh-a mit dawi vaih thiam te khan engemaw chen chu an ti ve thei a ni tih min hrilh a, Mosia leh Arona tih ang kha an ti ve a ni. Thil mak an ti ve thin a, ramhuai te pawh an hnawtchhuak ve thin a ni heng rawngbawltu inti Juda mite ho khan. Lal Isua'n Ramhuai lal avanga ramhuai hnawtchhuaka an puh lai khan Kei hian ramhuai lal avangin ramhuai te hnawtchhuak lo ni ta ila, in fa ten tu vangin nge an hnawhchhuah thin? a ti a nih kha. Mathaia bung 12 chang 27 ah. Chumi ni ah chuan hei hei hi rorelna ni chu a ni a, Lalpan khawvel ro a relna ni tur chu, chuta roreltu tur chu Isua hi a ni a, a hriat lova rawngbâwl, amah ring si lova a thil mak tih te lo zir ve a, mi bum nana lo hmangtute tawpna tur ni chu a ni. Thil sual titute tih a ni leh a. Thil sual titute chu Isua Krista khawvel sual tlanna tur, anmahni tlanna tura pek ring duh lotute chu an ni. Chung mite chuan rawngbawla inngaiin Isua hmingin an a hming an hriat avangin Isua hming lamin thil tam tak ti an lo tum ve thin a ni. Amah a nun nei lo, an nunna atana Krista ring lova a thil tih mak leh a thil tih theihna chauh chhuang awttute tih ve chaktute an ni. Thlarau nunna tak taka lut duh lo te an ni a, a nuam chinah rawngbâwl mi ngaihsan nihna chin chiahah rawngbâwltute chu an ni. Mahni nun ngaihtuah lova Isua'n tihdamna hna a thawh tih a thawk tih hria a, a tihdamna lai chauh lo zir ve tute an ni. Ka hre ngai lo a che u. Hei hi a rorelna nia a thu kharna chu a ni ta. Zawlneite emaw thuthlung thar huna rawngbawltu inti Isua nun nei si lova Isua hming lama thuhril a zin kual a, thil mak tam tak tih te pawh lo tum ve Isua hming lam ve thin tu te chu an ni. Chu ni rorelna ni ah chuan ka hre ngai lova che u a la ti ngei dawn a ni. A tawp berah chuan ka hnehna ta kal bo rawh u tih hi a ni a. Zawlnei der te leh tunlai huna a dera rawngbâwl Lalpa Lalpa ti ve tho si te chu Ka hnen ata kal bo rawh u, a la ti dawn a ni. Isua hmingin thu te hrilhin, Isua hmingin ramhuai te hnawt chhuak angin insawiin, Isua hmingin thil mak tam tak te tiin insawi mah se, ka hre ngai lo a che u, ka hnen ata kal bo rawh u, a la ti ngei dawn a ni tih hi Krista Lal Isua ngeiin min hriat tir a ni. Tin, hei hi keimahni in enfiahna atan pawh a ni. Tin, kan hriat tur pakhat chu heng mite hianin ramhuai Isua hmingin ramhuai an hnawt chhuak tak tak em? Hnawt chhuakin an insawi mai a ni thei. Amaherawhchu Juda mite khan an zawl hmangin emaw, an aienna hmangin emaw mite bumna atan khatiang thil kha an ti ve thin a ni tih erawh chu a chiang a. Isua hming avanga ramhuai hnawt chhuak tak tak te, tihdam tak tak te an ni kher lo mai thei bawk a ni. Amaherawhchu chung mite chuan chutiang ni chuan an inchhal a ni tih Pathian thu hian min hrilh a ni. Lalpana thu mal min sawp sak rawh se. Amen.